Jia chu anu in va zuin avati dinga ane na chuan inau chuan na te anayem a in hiamem avati a ani chuan a thathu lo changin kwing chu a chhuatir ma lo chuan anau a hotir don lo thu a shila anu chuan minring nange alo ti a Jia chuan aril ru chuan ama khan kanu in kwing hi arin le tu wangin an mani pon an twara kha thil kha ka thlentir to ho lawang ati a anu hne na chuan kanu keile yan hi thi sen zom ifanu kan ni ti hi theingin lo la ti in a kalsana anu po chu a in sha chhuak ve ngei tura nga yanga Jia ho chu kongka a han lu cha chu kwing chuan hian lo ngakin nang heta engei ti ati nga la ani chuan nui chunga sitting room lam kok chuan an phei zui nga la chutha in an pi ber khan Jia chu ilo ho to a alo ti zunga Jia chuan ani hi ti in a han zota a pi chuan hei hi pubenzi ani ti te a han shila enge heta an lo ti ati chuan putar chuan voina kalau kal chan chu kan thla tu te ai o lo kalin kan shu chung ko ro chun tu tura hei kwing chuan hi atel ve ani ti karon sha tir chewani li jiu ke ya akal thei ma chu akal thei kherangem ti po a shat lowa a han ti chuan Jia chuan kapom lo alo ti a putar chuan in pom lo thei ani lo ti in kwing chuan po chuan pubenzi chu hetiang lama thutluk na siam the ani thu a han shila ma se Jia chuan apom ngai lawang alo ti a pubenzi chuan ilo soi thei engma lo we he chung ko mi le sa po ini lo alo ti a kwing chuan ni e li jiu akal the ni ngut lo chuan nangman a fai pa ya nga yang ma se chutyang tu tur po in adin munin azir ri si lawa alo ti a Jia chu a thien rim hle a api in lo dang sham shamin tuna tan chuan an soi anga ompho turin le kwing chuan po an ina chuan alo cheng ve ri anga ani second floor a omin nangni third floor a inom don thawa a nok lo tura nga yang chu lawa security ka da dona laure re su a han ti a ani po chuan ka hlawlaw ma se a han ti a api chuan lungai lo tur chuan lo hnem ve a kwing chuan le putar hne na chuan pi ber chuan nangni po le to ru inti tur om to lo ka thla chhuak lo mayang cheu a han ti fak faka putar chu thin rim dewin a chhuaka kwing chuan la chuan Miss Lin naktu ka kanin mudon nia a han ti a Jia chuan min belo khan kal ro alo ti du lek chawa api chuan lungai mia su ka om chung chu hlo tur om lawania chuan thamang dewin omla ati a Jia po chuan ole lo ti in room kan then tir do nem ni heta riak vela a han ti chuan lo du lowin a ho tur thu a shela Jia chuan an room lampanin pona security loading te hne na chuan uluk taka an hna thok turin le kwing chuan alo in son lu don thu shilin an room a chuan an mani lo tu ma an lut turani lo ti in a shila ti chuan room a an lut nga la le jiu chuan I lo thleng to a I u naw nu a han ti man che a Jia chu khuma lon nga lin a sam chon na ti tla in naw te kan siam wata nga ya ni kha mishing soi ang khan kan om turani lo ti in li jiu chu a han bo a fob zui nga zat ani po in lo fob let ve a ti chuan in bo chung chuan anin kiss deuh bor bora li jiu chuan engwanga chu tianga ron che mai nge ani thu te a zota a sira amut nu chuan Jia chuan a ma a an thil soi ho te kha a han shil chhong ve a ma se kwing chuan su chung ko ro khom tu kan ti dei ta atel te chu ama lo ro man na vek hi alo ni a Jia po chuan ani chuan plan ni lo nei vek ti na anya chuan enge ni china I soi ka unaw nu chungchang kha a han ti le nu a li jiu chuan o I unaw nu ni chin khan alo kala I om si lawa lo ngak tur chein ka tia ti in ta son ka chutir to pa a han ti chu a han hoya a unaw nu chu nui ver hian alo chu a Jia zaklu tuk chuan li jiu chu nem mu popin blanket chuan a khu a unaw nu hnen lam chu a han hoya a naw chuan ni chin khan inin fo pa
dule ngai na zong te chia fo tur I ti sia ani kha I du em ni alo ti ver vera ani po chuan o du e lo ti in li jiu la chu alo nui ve ver ver boka jia chuan anaw ne na chuan atlai to sia yan yan vamu to la I chawang a han ti a o le ti in a thawa mangcha u le ti in a chwa san zui ta bok a chwa nu chuan jia chuan li jiu ne na chuan tu na thil thleng te kha thei ngil da yang che a han ti ringota ani la chuan lo fia min engzok mo min fo khange min du thu in soi kha alo ti vela jia zak lu tuk chuan engma ka she thei lo ti a thawin ba ju ma atlan ru da ya mirror ma a dinga in enin ani kha ka du tak tak do ni in alang ati a zing lo ni injia chuan chawka a engemaw alo ti a kweng chuan lo langin ole miss lin chu awa tho ma ve ti ron kal na yin I pasal chu a zei vak lo ani mo ati a jia chuan ngoi mak ro ti in kal suna han tu ma lo ti dingin kweng chuan a ngonga a han re ka kya nga ron le le la itan anwam zo kang nakin loka su chung kwa hi ka kuta a omdo na chu lawa kha I pasal ro ban lawin a pek theilo nom na ka peyang che tia fo a han tum chu do do kharon langin kweng chuan chu aron khik son lop maya chwa ta pet lu a kal son rang ro a ti zui bok jia chu I cha em a han ti a ani chuan lom thu lo soin ma se do do chuan a ti turani thu le li jiwin ti tura a ti thu a han shela li jiu puron in nor chwakin do do chuan awa pui ngal wata jia ne na chuan nai ne yem a han ti a ani chuan lu lo thingin li jiu chuan lo ngak sham sham ro a thil ti man hi ka pe khopang a ti a sin ron in thlakin party na ni om tak hi aron langa pubenzi khan thu lo puangin mi pui lo kal te ne na chuan kweng chuan chu su chung ko ro chun thei tu ni thu le ama le gu fang fei te in nei contract an lom na a an lo kal chu an lom thu te a han so ya mi pui po ku tan lo beng sap sapa chu mai ba ka putara chuan su chung ko lu bera kweng chuan chu an ra thu puangin li jiu chan pual ani na in ani chu ake mang thei to don lawa ti in ani na ata atlak thu a han soya mi puite chuan makan lo ti li a pi ber chuan enge kali jiwa a thi po ni lawa chutiang ani thei lawa kapom ngai lawang a lo ti ve tlata putara chuan lo soi sel su thu dikani chu kan soi doctor te pon an soi kha ake hian mala pan don lo ti a han ti a kweng chuan ngai po chuan adik thu aron soya ma se thok le khata li jiu oron langin tuin nge ka kal thei to ngai don lo lo ti in li jiu le jia te churon lutin li jiu po ake nge yaron kalin alo dam fel to hi alo ni mi te chuan makan lo ti hle a alo dam to ani mel an lo ti sap sapa kweng chuan ma avadingin ani po chuan alo hlau hle a li jiu chutia aron kal thei tamai chu nang hianem ni a han ti chuan kweng chuan a teulo idam le chu avalom om ve alo ti wata jia chuan ilom tak zet mo dam lo se I du zo ka ni lom ni lo ti in ilom tak tak ani chuan han fia te ati a kweng chuan an pe a box chu wala in a han pe a ti chuan li jiu po chuan mi puilam hoin ole in zawa in lo ngai thla ula tuna chuan kadam chale to a kan chung ko tan na ka thok thei to anga chuan director na ka ron chun zon le to ang rem ti lo kan omem shareholders te zinga a han ti chuan an om lo ani nge yang ku tan beng sap sapa gu feng fei khan li jiu churun wanin li jiu ilodam le chu ka van lom ve a han ti a li jiu chuan a kut chu lo ti tla in feng fei chuan lom mil vak lo hian ama po in kan lawin kom ve to a khatianga in shelo anga om kher kha anga yem ni a han ti a ma se ani chuan tun manun soi chu angai lawang lo ti in mi te ma a chuan tun ma in feng fei nen hian chan chin kan lo nei to ani mai thei ma se tu na chuan kweng chuan nu pui hwal ani a chuan ke chuan nu pui ka nei ani ti in jia ku ta chuan a thil ken chu a han pe a jia hian kadam lo lai changmin en kola
tuna ka nupui ani a ama bak hi nupui ka nei lowe ti in mipui ma a chuan han puanga chun zom zelin ti chuan kadam lowa ni khwa ka sha lo lai khan kan chung ko a har sat na tam taka thlenga a thlen tir tu po ka sheve ka ni ti in thil dik lo te hi kan en fi anga a han ti a thu a han soi chu ji a chuan lo en rengin mel tha lo ti hle a mipui ho la chuan ole a thin rimani so an lo ti a an lo soi ho ve a Queen chuan ama ti ani ti a shat ke rawang chuan tu ma shat lo kal sona han tu ma seli je chuan kaudingin nangma ti ani ti ka sia adik rengem a han ti a ani la chuan kaban sha thiam lo ve a lo ti vela ma se hlau thongin jia chunga ka thil lo ti te ani chuan ngaidam ka di lang a han ti a li je chuan thin rim deuh chuan a han vi na a hlau zui hle a ngaidam di la ani chuan ngaidami du mo ani hian angai dam du kher che angem ma se kan chung ko dani shat khai poi ti zelan tirnan mi zong zong mit muwa ching chiro le nge ithi lo ti te kha kapwang vek zok don a han te chuan she tak chuan banglam hoi chuan awa ching chi a li ju chuan midang hne na chuan until ti te chun zom turin a han shil hloma a hnu deuh chuan feng fei khan li ju ama om chu lo bia in ama ala du reng thu vel te chu alo soi lua ma chutia anom chu jia chuan alo mu ve a an pe atang chuan li ju la chuan feng fei thil soi chu enga tan ma ti lowin kalsuna han tu ma jia va mu in ava pana enge ni ta ti in ava ngai ven vata ani chuan engma ani lo I buai ni mel alo ti a feng fei po lo phein jia ne na chuan li ju nen hian hun rei takan lo in sheve to a eng emu soi tur kan nei ya I lo vakal son do nim ni a han ti chuan jia chuan zam ho lo hian kal son tura min ti theina engma I nei lo we li ju hi isha tangin ka pasla ni ti kha ka shil li ang che alo ti ve a feng fei chuan Miss Lin chan angin alom kanin kom alo ti ve boka message ya chuan a dan vel chu chan anga in kom mai anni lo mel ti vel soin akal ta da ya li ji wan han zui tur chu feng fei chuan lo chela han tu ma se akku chu thing tla in min ti boy su ti in akal ve ngal dai party na lama le tin li ji chuan ko la donga chuti la yin ji ya li api te po an lo ti ve me ka an bula va phein na thila akal chu angai thu a han shila api la chuan kal ro hei in pui kom tur ka nei to a alo ti zung zunga jia ne na chuan feng fei nen khan kanin kara engma lawanya nakina chipchiarin kala shil fi ang che ti in akal ngala api po chuan jia ne na chuan lungai me lo turin le ani ang me cha kha chu mawatan ka du re lo alo ti ve boka Li Jiu in a han thlen chuan an room chu lo ruakin jia lo chu anom pui hne na khonge a han ti a ani chuan guest room lama a in son thu lo shila avakal tangal kongka han hong chu jia chuan kongkai ki ngai lo em ni ti in lo hau ngala ani chuan nu pa kan nia chu tiang ngai lo ti in tinge room da ngai a han ti a jia chuan lo soi chanin kan dan hi soi felanga ya ni nang po I lo tha chuak to wa a han ti a li jiu chuan I soi dan chu in chani du ti na em ni ti in ava bo a ke chuan ka du hau lo ti in anin chen don lo thu chu a shila an room lama in son tur chuan han thlem ngia la ma se ji ya chuan lo du tlat lo beidong chuan a chwa san ve maya li jiu chuan an khuma chuan ama chuan han mu in mut thila tum china a thei ngang lo jia omna lampan chuan akal le a kongka dim dewa hongin alu chu ani la alo mutui ngang mai mudu lutuk mai ti sapin akyanga chuan awa in thola jia la engma shelawin alo kwa vel mai maya zing alo ni chuan jia chu a han hara abula li jiu lo mu ve renga mu chuan makati hle a ingtin nge ka shat mi lowa alo mu thei ati a en wang wanga amit multe chu avase chhawie mi pamit mulpo a anglo ti in a han khoya le ju poron harin
nalivati omve alo ti chhuaka jia chuan tinge ron mut ve ringota a han ti a ani chuan kanupui bul lawa chuan kamu hil theilo ani ti in a han chhai zui le a jia chu zakin a thole ta dai yan lo langin eitur hi alo siama akuta zai pal hlau mai do kharun tlan vatin tinge aron ti a akuta zai thu alo shila do chuan tinge fim khurtura sin ti in bandage phorin akut chu atwam saka chuti akun lai chu yan chuan a bhianga aron kis kewa a hne na chuan ka unau nu chuan imidu te chia I fop turani atia unau pa do hi ka du ani ati a ani la aham haina samai si a hne na chuan unau pa mindu ve em a han ti a ani chuan o alo ti a ani chuan ka bianga min fop vela alo ti a ani chuan a bianga ni lo kwai herin a moya chuan a case ta zoka jia te an lo chok chuan ron mu in a file ken te chu a thlawa chu miria chuan do te chuan an lam chu an hoya yan chu a du tak thu a soi zui ngal bok li cheu chuan jia chu rang deuin pon lama a kai chuak zui ngal kar chu thin rim deuh chuan jia chuan panin a han luta li cheu chu hau ngal mola chuan ishat kha yan hi a taksa chu puitling ma se a ril ru chu kumsom mi anglek ani a han ti chuan li cheu chuan lunga su do hi mi thatak ani ti ka chianga lom alo ti ve a jia po chuan chu tianga a han ti taka chuan ani chuan ama in bel nu te alo nei tu em ati a li cheu chuan kasha china chuan la nei lo alo ti vata jia chuan yan hian a bel nu hlui vel te wanga boina anei ka du lo ani lo chuan keiman ka ching felang kan na savia wang ati ngal mula company a chuan meeting an lo neya an project chungchang vela queen chuan a thil run chhop chhuwa chu a han chhuwa a jia chuan hei chu ka project siama sin alo ti a queen chuan a ruk sakani du mel hle mai meeting member ho po chuan tinge lo ti in jia zok chu an ring lo ti a li jiu ron chong chhuakin chu thil chu an chui chan tur thu le adik lo zok chu na taka sheman ni ang ti in thin rim mel deuh chuan meeting a zawi ti in a chhuak nga la midang ho po chu an chhuak sapa Queen Chan ne na chuan jia chu kalin ani la chuan I chak lo na hi pom mai ro alo ti a jia chuan a thil ti tur lo chang reng tur ti in akal ve ngal Queen Chan chuan thin rim deuhin akar chu apana mi tu emokolin atana thil ti turin le poisa adu angza ta pek tur thu a shila